Aw aw kan upa chante e hnatlang kan upa te pawh sawn fel khawp mai in hmel pawh tha awle hetlam pangah hianin a ruai chaw ei an buatsaih a choka lampang kan la leh lawk mai a. Heng nu ho in thliak an sil a ihh kha in va hah tawh awm ve umm in chau tawh ngawt ang a in che char char bawk sia thawkrim hle mai a ni lampang hi choka a ni a bel pawh a lian tha vawk in 23 tal a ni bel a lian khawp mai a vawiin ni ah hnatlang ei tur a ni a an tam khawp mai a hnatlang hi zathum atanga zathum inkar a ni zo thuak a ni a bel a lian hlawm bawk a kan tufa te in chah ve em in hah ngawt ang in bei nasa bawk sia. Enge vawksa hi engtin nge siam a in sawh chiar nge in buh chiar nge e tui dawn hle chu alu bai awm bawk alu bai maw a fry awm bawk a maw aw hei lampangah chaw hlarh hlarh bawk a enge kha i chhuan mek chaw maw e. A va tui dawn ve le. In hah ngawt ang a kha ei siam kha lum dawn bawk si. Aw. Chuan dawh mawlh mawlh a tunah hianin lampang pawh hi an la in char char a. Lang leh ta ei tawh ru aw sawi tur vang aw hei tah pawh pastor an va tam ve. A tui em an siam tui tur aw ei puk mai a then chuan an thawk tur tur a tunah an ei leh puk puk thung a heti lampangah pawh in line an awm mek a ni. Vawiin chu in va lang hnem dawn ve le. Sang in mai dawn mek a ni. An thawk ha bawk a ei teuh ru aw. Mẹ ngai ngai em. Vawiin kohhran hnatlang ni mi tam tak kan hnatlang a a lawmawm hle mai. Engtia dah tur nge heng hi? Vawiin chu upa par hovin kan hnatlang a nuam hle mai hei amah pawh dinhlim a hmeltha te a hmeltha bawk che fel bawk che. Dam tha maw dam tha zel ro puar deuh in ei dawn nia tiang ni te kan thleng leh tawh lovang boss maw a tha e boss ti tha e is good leh mai leh dal maw. Aw ti lang dawn hei youtube a dah tur maw aw youtube a dah tur aw e hei pawitei te unau an nih hi an van ropui ve va lawmawm ve aw e Hallelujah aw hallelujah ti leh ta va ropui ve umm hallelujah hi a bei reng mai nih hi ani zawng. E electric lam electric lam electric tap helama hi a lo thu e palian tak mai aw a duhawm tawp aw a duhawm a lawmawm e current man theih loh. Helama hi kan mistiri te hna an lo thawk. Char char mai a chawn ei mek a nih hi an zarah inkhawmpui kan lo tling hle mai a lawmawm e umm puar em ei tawh em a lawmawm e umm a lawmawm e. Thante nupui helamah hian a lo thu ve a hei e. Zirtirtu va lawmawm ve. E eng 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 a nupui eng min pe chhuak tu eng zau a chumi nupui chu ni e hei helama hi nuthlawi an lo thu nih hi hei nuthlawi ho te aw nuthlawi tunlai phei chuan nuthlawi an tam em em mai a zawng lai e khu khu chu vul te ni maw. Va lawmawm ve har bawk a. Umm pate hi ngaw rawh kan lak ve lawk. Hei hi kan kohhran upa patea ka unau pa ka nau a nih hi ka nau lam thiam si zei bawk si a nih hi tunge ni ei zawh ve leh haw lo ula aw. Hei he lam hi ka la la lo. Chawi zawh veleh hian haw lo ila a va mawi ve thil dang tih tur pawh la tam sia maw pastor kan lawm e. Upa para chu. Upa paran kan va indaih a ti. E helai hi upa para nupui te chaw emaw nupui te an lo awm a hei. E khai hei chu va ropui ve ka ka u a ni hi ka u ka nu rami ka u ka nu rami nih hi chaw ka ei teuh reuh aw tihian duty pah in lang dawn a ni a enge ni awm. Chawmal maw i tip a awm dawn e engte puar deuhin aw e din puar deuhin ei puar viau rawh u puar deuhin ei tur le kan la veng e heng ho hi an tlang ve lo ang tih ka hlau puar deuhin ei rawh u le in zarah inkhawmpui ti hlawhtling tu nangmahni ho zarah. A lawm awm e aw ei tawh e ka ei kham chiah he lam hi chaw nawi an paih sap sap mai a kan kohhran a nuam hle mai an inlungrual naah. Heta mi hi hei ka u nih hi ka u hnatlang ve a nih hi a lawmawm hle mai dam takin inkhawmpui te a lo hmang thleng ve a ka u ka lawm khawp mai umm hei hi siama. Pathlawi a nih hi pathlawi zawng lai a nih hi umm a lawm a lawm awm e aw tlangval dik tak heta mi hi vc vc a ti tha thei hle mai a nih hi a zarah inkhawmpui hlawhtling takin kan nei thei a a lawmawm hle mai. Hei Mafima a ni a hei Mawmawiteia a ni a hei hi ka makpa Ringo a ni e in zarah inkhawmpui hlawhtling kan nei thei a a lawmawm e. Hei hi ka makpa a nia ding lai chiah hi zarah inkhawmpui hlawhtling kan nei thei a a lawmawm e hei hi hei hi ka vahpa a nih hi puar te va ei tur. Chuan duty pah in rawn lang char char dawn tih na nia in lo en thin dawn nia vawiini te hi in lung a leng ve ngei ang tih kan tiam a che u. Mama la kal mah che lawk in ang rei lo te hei hi kan veng yma mi fel thlan anmahni avanga yma. Kan vengin kan neih that a nih hi. Anmahni avanga veng hlun ti hming tha tu mi fel si a nih hi chawi a tih pawh i lang dawn a nia aw i lo en dawn nia le ei la ti zo lo mi. Venghlun ruai theh a ropui hle mai. Venghlun nula sang ber. Nula sang ber pui pui a nih hi. Aw tuma duh loh a nih hi tuma duh tlak lem loh a nih hi ka rin a mai aw aw bo tep tawh chu inti veng an chuang lo ang. E aw le lo kal zel ro khai. Lo kal zel ro puar te pawhin in ei dawn nia aw lang lang. A lu bai kha ka puar na tur a. Umm aw tha a tha let tuk e hei hi ka mak pa ka mak pa a nih hi denga hei hi denga a nih hi aw aw venghlun khuangpu lam thiam si a nih hi hei hi tea. Tea hei mi fel tak a nia a rilru pawh chak a fel a mi khawngaih theihna a ngah hle a ni Tea hi. Pasal tha nih tum. Aw lo tawng ve zel rawh. Puar deuhin i nei dawn nia puar deuhin vawiin ni na na chu. Tlangval zo nuna evangelist. Aw training lai. A ropui vawiin ni te kan tawng dawn tawh lo reng reng a maw. Venghlun tlangval fel hmeltha RK a. Hei hi tunge ni a nula senior an ni nula senior upa par a fanu a nih hi aw hei te pawh ilo la kal senior ai senior zawk van zahthlak senior tih te hi an lawm mai mai a zahthlak a chin mawle tih na takah chuan. Nui ngam tur pawh hei te pawh ai senior a lo la kal leh chawk awi senior ve cheng cheng e heng te chu an ke hniak ringawt pawh hi a senior tawk a ni.